Awle ka rawn lang khat bawk a, tun tum chu ar ke kan siam ang. Hei a tin te hi maw kan paih fai vek ang a tichuanin a vun them nawi te la awm em tih te kha kan en ang a, lo thlir zel ula kan ti lang zel ang. Hei a vun them nawi te hi tihian kan paih ang a maw tichuanin a tin te kha kan tan sak vek phawt ang. Awle tikhanin a tin ka tan zo vek tawh a hei hmang tiang khanin kan siam leh dawn a ni heng lai te hi a lo pan ve thin a maw chuvangin arsa siam dawn chuanin pen uluk a ngai hei hetiang kha a ni a tui tawk in kan siam ang lo thlir zel rawh u. Awle tikhanin hei a ke tang te kan tifai zo vek tawh a tichuanin miso kan lei ang miso nen hian rei lo te minute sawm vel kan chiah ang a maw tikhanin kan chiah zawk ang a chhum zawk kha chu a ngai lo a maw miso leh khat pawh khanin a theih tho a nih chu tihian chuanin pen ah kan chhum leh dawn a ni minute sawm vel hi chiah phawt ang. Awle tikhanin miso nen khan ka chiah hnuah hei inhmuh a thisen te a rawn chhuah hi maw tiang khanin kan thur chhuak dawn a ni hei amah pawh hi a hmin deuh huih tawh tiang kha a ni a chuanin a chhumna tur velah kan dah ang awle tikhan tuiso kan leh leng a tikhan tuiso kan leng a. Kan chhin leh phawt ang aw tikhan rei lote kan chhum leh sawk ang. Awle tikhan kan siam tan ang a hei ar ke chu tihianin ka thur chhuak a tichuan hei tomato hei hi sawhthing hei purun var hei purun sen hei hmarcha ai eng a nia chuanin hei hi masala a ni a hei hetiang hi a ni e hemi masala hi a ni a ka vawikhat hmanna tur a nia vai ho hnenah khanin arsa ka kang dawn a enge in pawlh thin ka vawikhatna tur ni vangin min lo hrilh teh u ka tia chuanin hei hi arsa panah chuan hei hi kan pawlh thin a tui lutuk an tia mahse tel tam lutuk chu khamin ti a tichuan tam lutuk ang em pawh ka hre lo a engpawh nise kan chhuang ang le tel kan lei ang awle tikhan tel kan lei ang a tawk em ni tawk vel tawh ang ang. Tikhanin kan chhawng cherh cherh ang. Awle tikhan tel a sa tawh a, run var leh sawhthing hi kan thlak hmasa ang. A un than dawn alawm le. Tikhanin kan thlak a, chuanin a in ka thlak a. Chuanin masala kan thlak leh ang tikhan kan thlak ta a. Chuanin um chi kan thlak ang. Hian e leh chhan le tikhan A pum hi ro deuh ta maw tikhanin arsa a ke kan thlak ang chuanin reilote kan chhuang leh sawk ang a hemi kan hawng leh ang chuanin vawikhat kan chawh leh phawt ang engvang nge ka thlak tel nghal bawk lo kan tih chuan arsa ring te maw a phang ring tur te thaka telin a ring kha tui hmasa phawt dawn a ni oh my god tichuanin minute panga vel kan chhin leh phawt ang a Awle tikhanin purun sen kan thlak tawh ang purun sen kan thlak ang a. Hetia chhuan cher cher hianin mei in sim dawn a ni maw? Hetiang chuanin mei a sat lutuk chuanin amah te hi a ut thei a, tichuan a arsa te hi a ke a sa te hi maw a khawng duh lutuk ta a ni. Hei pawh chu a ut vek a ni. Tichuanin kan chhuang cherh cherh ang minute sawm bawr vel kan chhuang leh cherh cherh ang. Awle kan en leh chhin dawn a nih khan. A purun sen pawh hei a lo zawr ta a tui pawh lutuk e tichuan tomato leh hmarcha an thlak ang hei hmarcha aw chuanin tomato tomato pawh an tia tomato pawh an tia tomato pawh Tomato tomato hei hi kan thlakna chhan chu maw tomato hianin tui a rawn ti nei dawn a ni tichuanin amah kha tlemin hei a mawm lutuk kha tomato khanin a hip vek ta tichuanin a sen rual vek dawn a ni tiang khanin tikhanin kan chhin leh char char a ni tichuanin tui chawmtur kha nei thin a tui em em mai a ni. Awle tikhan kan hawng ang a tichuanin kan chuk ang kan chuk leh thin a aw tomato te pawh a tomato te pawh lo dawn hnap dawn hi maw tih hmel em tikhanin a rim hi tui em em tawh a tichuanin a rim tui deuh zel nan bahkhawr kan thlak ang. Tichuanin a zo a ni mai. Tui nei in duh chuanin tui tlem te in lei ang a maw. Tichuanin a zo ta. An pawi se. Tui tlem ka lei nge kei pawhin. Tichuanin tui so sa tlem ka lei a. Chuanin hetah chuan mei kha in sim sang tawh dawn a ni. Tikhanin tui tui tawn lutuk over hliah e. Tui tui tlem ka lei a kha ka lei tam lutuk lo ta ka chaw chhung ni lo so buan buan tho a. Kha ni e. Zo ta. Chaw kan ei ang. Ni ka sim a. A lo ta e. Kan kan hawng ang maw. Oh my god. Tui hmel lutuk mai chu. Khati zawng kha a ni e a tui in ring em maw arsa ah hianin a ke hi ka sa duh ber a ni a sangha ah chuan a mei lampang a ni a umm vawksa ah chuanin a ti leh thau inpawlh te a ni a chuanin bawngsa ah chuanin a ruh a ti bet a tha ang chi te maw khatiang kha ka sa duh zawng a ni engpawh ni se ka siam tak khan lo siam ve ang a tichuanin ahh masala hi. Ka duh vak ngai lo a mahse tun tum chu kan telh ve thin a nih kha. Tui dawn lutuk in zavaiin Sunday zan lampang chawi tui vek awle.